Sue kasente tan sale daural kapian puye renglal ro phum ruk bung somsari le pakhat na ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte thilzol lal pale a khon bol te zukhon lukai to lam chu an trong aring to hlea vungate ho pem ta chu an ti tuiber ani hot mai ni chutia an ni ber an bit mei ven angai to lo chu lalpa chuan thi te chu atran hem bok nen upa ho chu asem ta hloma an lim dar nge mai chutianga thi tha chu awan to zia te chu tuna an chan pol the po hi kho khat lalpa nei phak lo hial ani hlama wangin lim lo thei an ni lo tuna chuan mi kho sa thei tak ani to don sia du le ro sum hangin an fa te chu nu pui tur te chu khwala po zong ve to hlom se an tia chuti velai chuan loya po tlem chuan azia ve to dewa ma se aril ru ero alapa ngai zan lo thung athilo chu awan nei kher mai abeka hliam engot po hian thi pui ngai tur zong ani chiang khop mai ma se misual vaneina asang nge niang aron tra chuak le don ang ta khop mai le ngal khwal thanga po ama ai chuan azia ve to hlea ain so sakuk kuk reng to mai tuna pe chuan thi ni se an lalpa ti lawa chuan an khoa anga ber an ni to bok nen a hoi pir hle reng ani valu pala azalovin athu neina po achu sakvek ti thei ani to hial maya an lalpala apa chuan a koi her thiam em mai bok nen lalfa pa anir ngot mai ni ramlama po achuak ve zau to a sakhi ilovel chu a hon ve de urang bok nen lalpala chuan kasabel ini hot mai aloti ve chen boka a phur thei tur ngai mai ma se pasal thatia chiar tur em chuan sa alaka phim lo em ani lalpa le upa ho chuan vungate anron erle tangem ti an sori chen thina ma se anrui phur chang chuan anron erlet ngam ho lawang helaya anom chung point engma antingam hleinem khodanga an muwanga min do ngam la chan tu reng om lo ti te in an soi le thina le moi chuan taite kha em ni lal fanu chu awa mel thate kher em a han ti chuan kanu ani kha a mel tha khop mai englovania thil hi a boi thak thin khop mai kan don ho khan palai tir ngal tur khan thu kanu chia veng yela ma se boinat thu tam tak kan nei ta ka wang khan chuti lam hoi there kan nei tak lo kha chuti kara chuan chim kholian laro puifa pain aron rima ngur sange pa chu acheng adek thiam lein an soya chu ta chuan anin soirem ta mai ni chumale keini nei hau lo tan chuan han be singam chi zia zang ani to lo chanchin ka hria china chuan kian santomin voi khat po kan nai le talawani ma se ama zok hian min pan zok baka kan kara rem na siam dan tur adap an me kania karil ru boin he kho hian kan lut ve chau ani line lal nen bok kan in eple palang ti hi ka hlau berani ama khazong nuladu omber ani hialang a han ti chuan lei moi po angoi rau mai aril ru aboi ve hle ti la hairu an ni lo an nu fangai to na chuan ngur sang zong andu nangian mai ma se han be se ruak ero ngam chia anda billo ngur sangin reng chungi apo ho chuan a chunga chon mak anti in kha khoilam naw nge iron pok te ta ti in anu chuan rang takin alo zot wata nui sen pa chuan uvunga fanu ni hi an boy ema kalo om sak ve ni hi a han ti chuan anu chuan ani chumbale
avadu omreu ve ati satlia ve maya chuti engemaw chen a puak nu chuan ron tho ve in a chung te mulo chu a han trap lek leka ma se ngur sang chuan chom chain aduat bok nen a tlei ve le mai boka chutia chuat laia anan chom chai vel chu anu nge po chuan mo nom ati in chu me chen haute mel thazet mai chu a mudu kher mai lalpa le upahu po chuan an lo thlek ngun na yana chu naute poi soi do le ril ru thiang tim em chuan aril ru a khoi ve kher mai vunga fanu mo awalai not om vele nu choi lovin mo vunga ten an lo choi ti in angai tua zui ve wang wanga a fanu chuan adu in angai na hle ti po a chiang reng mai ma se chuti lai khara chuan khon bol paro thura chuan ovunga fanu ngur sangin an boy pu chu amit alo thi ve riau thunga an mi khol pa ngur ku ngaden in nei turin thu an thlung vek to a chuti chunga vunga angai sak veo chuan alung ati oi theilem lovani ngur kung khan pa ang khan ar kron zong don che nang hi kein hana in pui turini ngur sang ka nei thei phot chuan hausataka ka siam nge yang che ati wang chuan pa hausatak ni adu tatalom dem ngot thei po ani tat lovani tuna ma po thin ha po apeng nge ni kha lalpa po anina taka chuan abet hiamin soithluk puiti ila adik ber ome lalpa thulak na ber ani in afing hle renga lal de na po vonga zong ngai chang du te su khai pasal tha satlia ve mai ani a nam chom le ngal chu chuwa chapa tlang thang khopa mel thai fanu tan meu zong ai om lam deuh zong ani e ngur kunga te ang laro puini mai tur hi han ngai tuat siang la in chung karo puina tur le ifanu tan po anom sak zok na tur nge yang ti in ashil ngun mal hle a chuti kara po chuan lalpare ru ne dan tura po ngur kunga chu athuron na sal he bok arem hriat na le afin na wang chawa khatia lu seite ti dan po ni halo thenga kalpui the kha an reng boka ani na ta kha chuan ro thanga kha atupa turania ma se chutia anin kung kai na chu hria in hria an tam lo hleang khatia ro thanga ten vunga an phiaruk lai khan engma asha ve holowa chu wang chuan lalpa le me pui laka po khan a chan thei taloni sheom atirungoi ngoya chu wang chuan vunga laka phobalak dan tur hi angai tuana alian hlea ma se fing tak ani wangin tuman an hret hiam heklo khatia ahanin soirim ta khate khan ngur kung ai main alom mai o manga ti mai tur hi ani hiala aruk tak chuan lungte pakhatin sawa pani avom thladona ni ngur kungan loman apedona chu thil chu adu thu sam le alo tumruk ngoi ani bok nen loting aintinge mai an chung ko po an than nema an benga warin an da izai theilea mi pui po hian lalpa ti lawa chuan an miza polber ani hial ome vunga po anin le sekrek vel a khoi fel ve duak to a rol le ton ni gaten han chuan ram chhuwa zai an rel ta thunga chumini chuan ngur sangi chuan chingi tina vakal pa chuan lalthian voin lam chu lam hlatui khura kanzuk in sudon mi a han ti chuan ani po chuan ni e keni po kan pon pui hi su kangai to klom khop mai awati chi ve ilo du ve hlau chu ti in alom phiana chutia anti ti pa chuan uvunga la hi mona hun rem changla om the heksu voin chu za thelo chu in kuton hi rem chang min zon pui turin ngen mai ka du han ti chuan chingi chuan ni etiro lau thian khonge ka han ko nge ti in ton ni ngatin lam chu apan ve thoya reilo te a chuan andron in zuilu ta ngur sang chuan oi kuton tun lai chu min va thla thlam ve mole alo ti thoya ton linga tla chuan chutia thla thlam ma hrenem ni kanin hmude reng emotia tak taka chutin menu thai ni mai tur te chu
kan bethangam to hleinem reilo tia laro puini mai tur ini boxia han ti chuan oi sual thiam viau te su khai nang berin min puilo ten ke ni thian dun ve hi zong kan ngai tu om don e mai ti in du ka chuan an chuak tlang ta zoka kuton voin lam enge ti tum hei dal threnin en hian lam hla tu khura in su kan lo tum dewa uvunga kharon kal turin rem chang siam thai mai lo mo min ngai sak to lo riau hian ka se to riau mai a han ti chuan ton linga chuan ka se lo le rola nen kan pathumaram chua zai kan lo rela chutiang ni chuan ti dan karon ngai to don ya thui han oi phot mai ula ni pa chuan a han ti ve boka tuk chuan bar kham chuan ngur sang ai ta thian do chu ti bor bor chung chuan khur pui lam pan chuan an liam ta nak naka ala tham bok nen tol bek thira lo chuan an pan ngai vak lova mi an ra in thom hriat tur po om hau lo an thlen ve le chuan an thom no ken te chu an han sop ngal thoi thoya ton linga chuan voin chu vong tuk molama ikal te u khai a han ti chuan an ni po chuan an lo zo ve mai poka an chuak ma lem lovin dain hai shrut tum an bok nen chuti takin an man mo san lem lova ti bor bor chung chuan kal zelin ngur sang chung chang po an soina sa hle mai chutia lam hla tui khur an ngai ta ka chuan vonga chuan mei che tong thom ka retat mai a han ti chuan an han ngai thave nain an shave lem lo an han ngai deu ta ka chuan an shave ta an zu po ta thoya helai mun hi lungpui le lungpher lai tak tak alo om thlo maya in phonan po rem chang tak atam hle mai an han thlek chian chuan ngur sang te thian dun an lo ni a midang tu ma an mulem lo vonga chuan hel mai arota ro le ro chuan ni lo ve mei che hel duk ta chu a hau e mai ati tak la ta chuan an po thla tang hala chingi chuan rang taka lo moma sain e khai kha kan pasal tha ta chu khoilama in kaldon ti in alo belum lam thoya ton lika chuan nangni thian dun te ta chu helama te in suk te thlata he dai shut mai kan lo tum dewa suk tur in nga emo chu han ti chuan nga la lo ve kan su teu to lo thove phot ro tin an han soma an ni po chuan nial bik lo chuan an thu ve mai boka chutia lungpui chunga an thut pa chuan in suk sa chu an lo pho sak ve boka rewak lo nuwa chuan kan kal to menga tin an tho ta oya ngur sa ga chuan oi uvung kal ve lo mero kan lavania de chin deuh khan eng thome moni kan hria eng ma hriam kan nei box si lo nen ti in ngai no be em chuan a han nge na ovunga chu angoi deuh wanga chuta ton lenga chuan thian pawung lo ompui mai ti a ani taka hele chena engma hriam keng box si lo chu an hlau ve bok ani nge yang thian parwal an hian helai na hi kan lo shut vel mai nge han ti chuan vunga chu an kal san tang hala an liam nu chuan chingi chuan ti khan lo ti ro klem te ka suk bang hi ka han met le lok nge ti pa chuan ngur sangin an chuan lungpher dom zeta chuan thudonin an ti malmala an tun manun reilo te chunga a mangai na in alu chil ta ta te chung ngur sang jok chuan han soin uvung tuna po hian adik tak chuan kha pa kha nei ai chuan i lo lang lo point katlan bo mayang tin kalo in ngai to man hela sin ma se nangin mindu miau silo chuan katan chuan hele hian katan dam chan tur om velo ni helin ka hria a han ti chuan vunga chuan chuti takha ani nam chom kara mei thai fa tan chuan awan lutak em ma se eng tin nge yang apa lal mewin thu alo thun to sut ti le hial tur chuan eng tin nge anti ta kang rilru hian arbo azong tak meu thir ni e ngori nangin min mangai na te hi te ngai na om hau lowa kam mangai na che hi te phung om ta se van ki a hol pha khelin karing thin
itelo chuan chhor thlapui eng po hi a eng zo lovin lei hi aron chhun phalo hial ni in ka hre thina ma se chu tiang khopa karil ru le thinlungin angai em katana nun na tui na ni hial chu tuna zong kala katangin lak boin a omme ka ni katan hen siam tu hian alo siam ve hau lo chani in ka ngai thin ma se itelova nung thei tur ro chuan in zirchi ni in ka hrelowa a be angai ni in ka hria itan hian ka nei zong zong po ka hlan vek ngam hial thira sin ma se tu na chuan nei po ka nei ta si lo kong om chhun nia ka lo hriat ve chhun la chu kan ron chho san ta kho khan chin hriat lovin apil bo mak mai zong ani e ma se ka thei ma sak bera ero zon chu nge ka tum rang thin kanun hi ahar sabikin khuanu hian min duan dana hian ka vui ve lek thin ma se kan in hei tlan bo san thei ani silova sailo kan ni e ti maila entika ma kan ni ngai lowang chuwang chuang danglam tum lova ka ma boi ne le har san ne ka thei tokin ka bele tang ma se nang de na kan in kar soifel na tur ani karing phachuang love kan pi le pu te tang rengin nam chom tan dal fano hi an piang ve ngai lo zong ni hi mo a han ti chuan a opo aloi ve rut mai a thin long chungril a phor chuat tak trum ani hial ome chutia re fian in kom nu chuan singi po chuan ron fin ve to in ho zai an rel ve ta en kim mai an ni thian ho po hian an hriat pui vek awang hian singi po hian soi puina sa thei hlea chutia anin su ho konga po chuan an ngai tona boi zia tele an ni pani po chu in loi fin turin adu zia a soi cham chi renga ma se an ni tan han soi fel ngot theilan he kaule thumom nei lei thei chuang lovin an thleng ve ta in an thlen no chuan anin sukte an han pho zo chuan ngur sang chuan ati fo danin reng chungi bok chu a buai pui le ngala chon no her ta chuan rola te po an ron ho ve to sakhi an ron pu ho nap pa rola ka nia vunga tenen in then om an ni boka an ron out thoya sakhi sa chu an chan ho thoya chutia an chan ho lai chuan ton linga chuan ngoi teu voin chu ka ngai to na thian pa vunga te jong chang he a om reng maya ngai to na a boi mup reng mai rem changa kan lal pa po hi soipui hial ani ka du ni a han ti chuan vunga chuan khai o chu khon bol ni in hai viau to ani hial lo mot ti in anui varvara ton linga po chuan tuna tanga in zirdeu angai lom lo ti ve in anui tlang ham mai chutia sa an chan zo chuan ton linga chuan pado nang lal sa hi han pela in mel thiat nan po a thalom bole irem chan phei chuan kan lal pa po hi in chan chin kim chang deuh te po hrilla a thalom in ro bo chung sang te ro in nga zia te po ze phau su thian pa vunga po in anga zia te po hi soilang ngela ti in alo cha ve boka doruma po chuan ani takalom le konge ka han kalte chawkang ti in fonga sakhisa chaw chung chuan a chuak ve ta hala chutia pu doruma chuan hu chuan vunga chuan lompa naktuk chu kan sial te ho kha vala chuak toila thalom mo han ti chuan rola po chuan ani te take vakai chuawat angai ne thian paton khoila mangai in kho sial te hi an tlatlom le a han ti chuan ton lenga chuan marmor lama son an tlabera se en ho kuta hian an omber mai mani sial thalo ho po se en rol ho hian an thil chiang zoma thin zoka chuan karon zui veng cheu an ti chun zom hal data rola chuan zanri angai dor sin kanaw te ho po kan hruai vek ton ti in vunga pamal zia hai hau lo chuan alo ti fata khoge lian kung zufang tal han chop te khai an ti chuan rola chung puinu lian kung chuan aron chop thoya atuka chuak tur chuan anin ring tlang ta hloma chutia pudoruma lalin kai chu
an lo chon thoya he lalpa ka fa parolan sakhi aron hon ve hlok maya ti in amma a chuan a han hung hala lalpa chuan nui vurvur pa chuan e khai avalom ve kha rola pa hi zuka han thete khai in la boy hle oma kompo kan la in kom mo lo hle lova hetia in lo chuan kai ta ka chong in chan chin te po min han kam thot vela mole mi soibak chu hria chian tak kan la nei lem lo bok nan a han ti chuan lalnu chuan sekino khat piau chuan zutui tling eng kuk mai aron thleta pudo ruma chuan handom pa chuan a han tem hleka e khai kan lal ro puizu me zong khoilal zu mai vatlok su khai awat thum tui te re ngai em chhol hal anem ge ne han tia lalpa me po chu tiang tongkam thum adon me chuan a khe sung mai pudo ruma chuan lal felle diklo lal felle dikna du mi kan ron bele kan tia chuta fanu mel tha tlang ting thang hial alo nei reng le ngal bok nen kan bel phung yen zong ani hi mo a han ti le phei chuan fakna ok ka thlum chuan huat thua soilo ngai mai e khai puwa a han tia a ming soi mai ngai na hrelovin a hre thiam thoin dorum bakania alo ti wata e khai pu dorum nang ze chong man lai chan chin po nei tham hial tur ini me chumo nui sang chuan han tia pu dorum a chuan a khaya chan chin soi tlak me po kanei me lo ti in a han ngoi de pan pa na zero chu a han khiat le khola han soi chun zomin ni e in she em phei zong ka tha helo pasal tha ke ni ang rol vel thang ki makha kalom pa ni in vunga pa hi ni a han ti chuan an lo meng kok loma lalpa chu lo in rol vatin he pasal tha khol kai thang ki makha mo ka shen ang yara sin a thian pa doru makhmo ini ti in a thlek mun kher mai chutin ke telul min lo hriat ve po ka ring lem lova ni e aming chon pasal tha te chu minan ti sa soi ve thin zong ania hei vunga pa la kha adam a sei ta lo bok nan ka ui thin ngot mai ma se hei afa pa hian a hnu aron chui chiang hle a chuti lai chuan lal fandu ra chuan naw alo oi dor dora pudo ruma thu soite chu alo ngai tha uru kher mai vunga nu hi kho chak poi kholian ral bon lal fanum mal ania a mel thaje hi soi a lo hle in thian pa thangki ma po khan a mu voi khatna adu ngal hle a palai te tirin anin jam fel thlap nuwa chuan hruai turin karhan kalta mase poi la ro puiber fapa khan alo be se ve chuni in kanhan thlen chuan a koi ten an boina siamin thian pathang ki makha an chou suak lui tlata anin be chiam lama chutia anin be ron lai chuan nung lama tangin an ron vomta chu chuan atuk ma tak fuin poya khoi hle mai reife thile dam kara ale nuin aboral tangeng ya mase le moi hian naw alo keng man hlok maya a fa lo piang chu ke ni lam point kan hre ho lova ani chuan alo tul pui lo nia khatiang lal fanam mel tha kha chuan du tu a vai don lo te lu nen a tul pui hial chuan thangki ma mangai zia atar lang te kele vunga alo le ka nu chuan anu in apa chanchin a hril thina tangin a chung te ranzon chu atum tatlata aron thlen thata roi maya alianin a mel tha em maya ma se thangki makha aron khum zama mai o mange apu te ho chuan an lo ngain an duat hle mai thangki ma ria ka chanin an nen a khosa torin an ngen na samaya a ho chole chuan a chung te han ve mai boka anu nen an ron pem ta hirani chutia an ngai thlak tu em lai chuan zanria bar alo hun da hiala ngoi te lalpa hei zanria bar hun do de kati rem changa kan soi chun zom jok mai donem niang han ti chuan lalpa chuan alo ni reng to emo e khai ngai thlak vanuam ve ngoi te zanria po bar ve hal mai te han ti chuan kalom lu tu ke ka zuk tin ve phot jok nga han ti chuan
lalpa chuan kan thukal lai alak lo emai zanin chu ron leng le te khai I chun zom lo lo ti anga han ti chuan do ru ma po chuan di te se chutia nang ber iti te chuan karon kai le nange ti in achuak ve ta hala zanria bar khama chuan pu do ru ma po chu lalina chuang kai le in upaho po chuan ngak lel tak chuan an lo thli reng to a thut mut derem felin zuno a han tlak le nu chuan do ru ma po atong du le ta hlea an chan chin chu soi chun zom le ngalin vungate an khua anin ben bel tak nu le afapa nen anin kop chot dante sa an lak theidun ziale an lalpa rap chung me po englai ma in a ol ngai lo ziate reng lal ro phumruk chan chin vungan a hria dante chumi be sei chuan kum ni zet an thang thu le reng lal fanu te point an ni pani chu pasalata nei an tum ziate vunga phei chuan adu lo chung point fa hial anei thu te po chu thiam zet mai chuan a han soi chu an chil po an lem phal lo hial mai chuta ro an mu chhuat thu te le an ni tlangwal chak el tiang point an phur zolo ma sajia te chu an ron hon ngot po lu seilaro pui ber point a za ve po anei zolo thu te thleng chuan a soi kai ta zela ma se an lalpa ta na an lalpa ten an iptak lat dan le vunga le ro la te an thang bo hlana an ro zong zong a bo dan te thleng chuan soin mani kholal te me khin an du lo wanga ron pem an ni dan te ma se an ro chu mo kir le nge vunga te thian dun an tum zia te a han soi chuan an chil an lo lem khol mai lalpa me pon chu tiang taka thri le dar tam chu a mu chak zia soilang ve hiala vunga la ho sak zia te chu a soi or thiamin lalfanun an kar thu po chu a hriat ve ve awang chuan war tak chuan a soi thiam boka vunga me hui zong mak pa a an han nei ngat la zong lu seila la hi chuan nang han ter phatur hi an om thei hial lawang a han ti phei chuan khon bol ho le lalpa thinlung po a ngor chelo loi mai ti a vor thiamin thangki ma fin na kha azir nam bok nen an chung en ngal ti hian mai chuta pasal tha khol thang meu alo ni bok nen chu be zan jet chu adu lam hoi hoin atoi the kola ne ber maya kham lo tak chuan zan rei taka chuan an trin ve ta hiala lalpa phei chuan ngoi te pudo income ho zia turani ati ta hial mai vunga te ho an sial tlatina mun lampan chuan an kal tluang hlea chachun fa khun vel chuan an thleng ta hial mai ton linga po chuan azui ve ta khania ria buk turte han sual ma sain chonhulam chuan an han zong tran ta chilia tur an keng bok nen an sial te kha an chul nel boka man harlo tuktura an ngai lo wani chumini chuan harsar tok lo chuan enga moza chu an humai renga an hrui cha chuan thlung zelin an rin ain an lo tlatar lo zoka an buk bul maya chuan thung khomin zana po chuan an man bang te po chuan an ron pan khom ve hloma chite lo le tirin an lo thlung ngau mai chumi zan chuan an mukim mandera an ho phur ai dain a ol samta ka wang chuan an hlim dar kher mai khatia an man khom ol samtak vewa ka chuan vunga chu chome zong tur chuan a chuak ta zoka chulai ram chu ramli lai vel ani wangin ramwak po in andai po lo hlea chu wang chuan sa po latam hlea vunga po chuan tlai thim ma chuan sakhichal nen buk aron thleng le man hialani sakhichek nen puar eleu chuan zanria barin zana chuan mai pui chepin rei tak thleng ti khot chang vor pain an menga men rei deuh po an poi ti lo na chan po chu an sial te an veng pa ngain mut ma an tum lem lo bok nen an ti akal tluang bok nen an ro bo chung sang te soin wat chui le ran an du hlom hle a wa san lak po man mo deuh leka zo tum tur chuan thil zol khuaten wa san laram an ria dok laya wa bi thak tur ti chu
an tum dar ani ton linga po chuan tel ve nge atum ri ru hle a zan rei fe a muin atuk jing ma taka tuk thon barin an chuak ma hle a an kal tluang boka zan ri rel hun vel chuan khua po anin khal thleng hial ani ole khar zong kha ton tumata na kan ron da thik te chu ani le ta e